chu ei bule tukin lama kan video ti chua khan accident thleng chung chang pi ka khan han soi pol nok te kan neya zale na zia kha kan han da chuak tel tho kan thra thiam hlom tho chun karinga engpo ri sela kan tumper le kan soi tumper chu lir thei hlawm tak tak ka khalte mi tam zo kin nan la chi na wangin mi tam takin la chin zela wangin ani zan thleng te po khan mu tur tam tak le she tur tam tak kal oma chung te kan him na tur ta na kha siam kan yatin voina po hian kan han soi chun zom le don ani atin khami zan khan dur tlang lama te po accident tho bike le pick up in su te po an lo om ve le zela hei video viral te accident te rap thak de ubi kan mu lo po hian a thleng hnem viawani tin chu tiang mai ni lo thina thleng tham lem lo kut ru tliak ke ru tliak ti te damdoi report atang te enin tin police report atanga te enin a thleng de oreng mai thleng de mol reng mai ni he hi kong tam taka jon kan pum pel thei chiang lu tuk khi ani awangin thanem ngai ana thin trim lai ber thin chu atur ve lo tur mi fim khur tak te pa ngai taka lo om ten an tuar thina nun nan chana ram tui le lo ten an om pha thin hi a poilu tuk lai ber le thin rim thak lai ber ani tuna mi po thian te zar zoin thian te tlan chak zar tur ve mi lo turin tur ani atin mi dangin na takin an scooty te an lir thei te a chiat pha boka film khur lo taka lir thei khal awang an na chan chung chang hi bns za paruk na in mv ka po apethawa amar zo bns ami hi han ta langa za paruk na section za paruk na causing death by negligence mi in film khur lo taka lir thei an khal wange mo in tha da awange mo wa midang te nunna ina tor pha chuan ati tu chu kum nga thleng lungin tan thei ania ti chuan fine tir thei ania medical mi ten an medical thil awanga etiang thil an thlen chuan a hrem na hi kum ni thleng ani vele thunga empori sela film khur lo taka mi in lir thei an khala chumi wanga accident a thleng ani chuan a hrem na bns za paruk na ina min shilangin kum nga thleng lungin tan thei na ni tikha cheng takin sheta potila a thome tin hei tunla hian inti rider timai teang rider olai lo pui mai mature lo lutuk maya lir thei khal vak chung te chom hlom manga khal timai tiang he hi an tam maya chung chuan mi tam tak ral muang loin an siam thina kholaya te chuak ta ila in tong fer furin karinga in hu ve chap thup zeling karinga zanlaya tlan hat phei chon kan zanlai chu video te po an lan photo thin kha he ngo hi han soi se lela a that lo zia te han soi chuak ila accident a thlen phot lo chuan ṭantu an ngah thin khop maya tin in social pe a mi om dan in boy pe ti tu hi an tam thin khop maya tin tu hnai social media lama mu tur tam hle maya highway ate kho chunga te tlan chak vak le tlan vak hlauhawm tak tak a khal te in ti theina an hmanga moni ti tura video siam an tam tak khop mai hi la riau mai antinan kan ronta dua tehian kongko ya blind curve lo te poniang mani side lawan tlan fo zel maya tunlai riders tam tak hi hei tunami tai jon ni kher lo mai theya tam tak pon ni kher lo mai theya amaro chu thian za ho right te thian za ho etinga kholai tlan te kho chunga te poni na soi thin kha mo za sei ho bun ho chu mani nan huai lem lowa a ho in an pa em pali ngan ni to chuan mal te chuan tridak zela thang ho khan ni thina wangin a big takin kho chunga ti tiang wrong side ten an tlan luta tin cornering den tak in an la chak tak in an la an ma ni an va sut tre pate an ma ni tok zong ron kal te kha emo kong sira lo om te kha lo out thot sela an hlau wange mo an thin rim wangin mo lo out thot sela a por an tangani tin a khap ngam pon ni manglo ni khati vakin tlan su ti tu te an cholet ur zok zela ni chu kan mu fo thina wanga soi ngam kani a thleng tam lu tu kani he abikin aizol kho chunga tin moza sei bun ho a hian anin nasa zuala police in an mana taple per pur zelo kha poisa ka nei lo kanu ten min vodon ni ti chi ho angkha khang ho khana thleng tambi ke mema tin an hlauhawm hle boka mi sol ron chi nga mi soi sakron repo an lem lo an thin rim an control theilowa mangan thak fiewani tin boi thak le de bok chu heng ho hian ṭantu neu newan nga maya tin an ma ni chunga action la kani in
an chunga action la kan ni in da ne mo khotlang shroi tu te ne mo man la kin ṭantu chan tuan nga thin ani mo kalen so mi te su ken chu ai ma duty kan ni hei lungput halo no the awa chunga tan lungput halo ta kan ya ko chunga chon dim la u dule ko chung la wa chen du to kin kan da u kat kan soi sia ni lo maro chu ko chunga chon min dim sakra u ma sai ngor o lunga bom lai tak kha hi ka resualin karing lo ni kuma video viral khan ya kepon kada chuaka hetiang Ridres so hit beng cheng takin an motor tu na mana room ri kan in shet hawanga beng cheng takin chak takin an ron tlana chung chu a hmalok point mi an lo su hlum to ni heng lai che vel khuwa hian mian lo ti hlum to an ma ni kheran ni lo amaro chu hetianga tlan thin ho hian baikin chak taka tlan in mian lo ti hlum to tu na pon no te lung thalo omna hmuna tlan chak lo turin an lo ti a beng cheng lo turin an ti a amaro chuan thun zom lo ni oma woi me duty te ni om takin lungin an vom ani oma ti chuan an dingan thina rima ting khan lunga in vom lai tak khan te an du lo em ani hei social media lama ṭantun nga khop maya hengwangin nge lunga vom theihna dan khan nei mi lo ti po ni sela tiang zonga thuna ina impact chop tiang chi te tam khop maya hei an ni po hen lunga vom khan du mi lo ni namaro chu thil poi tak thleng the ni lir thei hlauhawm takin an tlana nin an taka chuan thi mi dang te tipal maila apoi long ti speed in an tlana nei tlan sia ka anin uma thil dangan ngai tu vak to lo ni arong sai tin hlauhawm tak ta an ri fu maya chung mi dang tan hlauhawm em an ti mi lo tur mi dang nun na der thong an da tin an bike ri kot po lung thalo le khatiang dam lo tan phei chuan kan hriat vek khani kum masa a po thi pha hi ranom kha now sen pakhat bike ring lu tukron kal tal buai lung thalo tal buai aboral zui tani kha angte po kan la shevekin karing midang te him na ngai poi mo mi lo in an tlana an khosa amaro su midang ten an ron ti nat ve zawe mo an tana hlauhawm le thalo tur lo vom zeu chuan an thin rim mai nen ril ru na mai ni avom lai tak khan ti de utlat mai ni tin ṭantu pon nga ni thina thlene mo accident lian thama thlen kher lo chuan heng tlan chak vak kho hin ṭantun nga thin khop maya thlawang hau tu an nga thin ni chu chuan ati huang taw na sa maya tin it's my life ti ho an ni thini an nu na nian hlim na nia video ma sa po kan soi to kha an nu na nia kan hlim na nia an du danin kan tiang midang te hlim na midang te nu na halowain rol ve su midang te thil ti alo boi ve su ui boi pe khop mai tiang chi demo ka soi fo thin ka soi non le du kan hlim na vek kan hlim na theu le kan tuina zong theu hi midang te him na ngai tu mi lo hian ti taila a hlauhawm don lutuk mangan thlak don lutuk bom vom lama tuimi te ho demo silai lama tuimi te nuclear ral thuam siam lama tuimi te phei chuan hei kan kho chung vela hian an tuina zong hian ron ti veng ti hlauhawm ania chuwang chuan in hei chu midang te kan za angai keimani chawin kan nung thei lowa pu hruai te thu soi ka soi fo thin to kha tuna po idang mani in tlana in tuina zong bera tlan wanga valet to pain vo accident a boy pui tu tur cheu chu midang an ngai tho ni ron boy pui lo cheu sela in vu yang bizo kan nilom ni ngi hetie kan omin tile don thowa kan tile don thowa chuwang chuan midang te hi kan mamo vek kan in mamo ton vek enga ma in ngai lo thei kan ni lo chuwang chuan in hei tlem te kan la nia in hret ham thim le kan liam bizo phei chu kholaya zan ria chak deuh midang te run lui zong ti boy tur zong reng atla ni om taka hlauhawm tak atlan ching te hian kan sima hun khop mai ani lowa khotlang hruai tu te mo police lamina action an lak kher kan ha chuan a vui a thin rim kan dile ang kin hei khotlang a le chung ko apo kanin zil na satangai viewin ka ria thenoma bike tlan chak thin nei chuan kan in shefer furin karenga bike beng cheng deuh zan ria tlan chak thin te chuan heng hi tlang puyan tong moi lo ni lo se nu le pa zil tu tha nei lo nu le pa nei ni pon zil ngam lo le zil hau tha ngam lo te an ni thina henga in khotlang te pon malak a tha viau maya tin mi hek tiang zong hian tun laia ari thina a fu lo khop maya hlawm takali thei khal thin te beng cheng taka bike tlan thin te kan hriat chuan police te hne na report wat thi a tha viau mai an ni film khur lo zar kha atur tu kan i thei ke manin kan lo tur lo ni point kan chung te tu emo wa te chuak
vocal chuak kan om renga lir the tlan te kan om renga tin lir thei lo pon ke tlan te kan om renga chung chuan kan tor hun ana thlengang ti hlawm hi a in ve na thaber chu kan thi huna kher ni lovin dun na chana nom huna kher ni lovin ram tui rei lo kan om huna kher ho lovin do da lovin tuna a thlen ma hian tuna po thleng mol renga amar chu a thlen bel le ma zel hian kanin ve ngai mi an ron thia an ron accident a video kan mu chawa a thalo hetiang hi chu tia ni danga kan hua boro ka dai le an tlan chak kan hua min an soi sela te hi thalo hlo oman te tin a khap tu te visual kan ti sel mai hi chu fu lo boi thak lut tu ka hian a ti huang taw zel ti hi kan hria tangai kan do char ngai ni tin hetiang alo thlen hian hetiang thil alo thlen hian in la ati thin temo kan vomen suna nge te hian in an lo don sun thin tan chu a thiam tir ho a khal thiam tran tir ho hi alom boi thak an khal thim lowa ti her an ti an film khur lowa an chet sol phalea riders dang temin ti bol pho an ti thina amaro chu heng tuna accident te mun danga thleng te po an thiam lo bik wang ani reng lowa voi taman lo ti ve to a an tlan ve pho to thina tinga tlan chak ngam tur chu an ti ve pho ngai tin nuam an ti po nga ya nang ti takin chak takin an lo tlan to thina voi khat koi tamani mizoram ko nga hian koi tam tak koi zatel awma toy te a po hian chung koi khata po chun second khat ti sual ze uwanga voi khat on sual ze uwanga voi khat balance hlau ze uwanga ro side lawa lu phei nok theini rider sen ti thiam tak te po hian i khal thiam tak te po hian chak tak rei tak lo ti photo chun khoe mo a chuan accident tok lo pon mani side a tlan thei lo tum hi chu kan nei vek thina ni an nei vek thina ni chung huna chuan a poi ta thina ni thiam tak po hian voi khat off balance se uwang hian a chet sual thei khop mai che suana lian thama thlen thei khop mai chu kan hria ta poi mo mi te hian thiam lo upang bi ke mo an film khur lo wang bi kan ni reng lowa an accident hetianga na taka poi taka thlen thin chan chu enge mo ze uwang ani tlang pui thin chu wang chuan speed limit ta oma speed limit ang kher kan tlan theilo ni pon u chuak taka zan re tlan vak te chunai chuan a thei mang lowa chu wang chu soitel lutu ka ngai lem lowa zan rei to motor thol to thei to patlan hek mai midang te ngai chang lek lawa kong pui mang ve tu dang te tana pui khoi zonga khosa fo mai te tin trak lian te chen chon pel fu a anoi anin bar lut le nge thina enge mo thlenin truck driver ten dem le loi boxia boi thla kheng te hi in kholaya kan huni pon heng hi a big takin patling pui tling rual deuh te hi chuan i khap ngam thin te gu mai langam thin te ngu heta kan mu video a invom chungchang te po kha amala tu khami te tlan muan theina tura malo la tu te khan deman hlo view soi selan hlo viewa amaro chu thil poizo ka thlen ma kha tianga man la khan fakoma thil tha thlen don chuan tle mami ni lo dem te ni point thil tha zo ka chun nun na ta na himna tur thila chuan midang te nun na kan ven sakna tur thila chuan mi lo dem deuh po ni se poi lo ani hi ti rilru kan putangai khotlang kan mangai wang te midang himna kan ngai poi mo wang chuan chu poi ti lo zok te nguti kha ka soi du a tin hei asar hulai hei ka rot soi le zung du na chan po soi tong khan nakina chuan hlawm tak lir thei khalte mo lir thei khal dan dik zo kan soi huna heti accident thlen lian tham video a om lo huna comment lama khan support tulam ain I boy pe mi nuam ti zonga boy su ti kha tam le zok dora tunang hun mi ril ru min lai takhi kan chu ve zung ngai tin inzir tir nan po kan in pek inzir tir nan po hun thalai berari amaro chu hi thil aliamanga tha liamanga ni liamanga kan thel ngil zui lenga kan kaldan ngai bang an film khur lo ngai bang an film khur lo leng ti hi a hlauhawm ema he zir tir da hi chung kwa theu te khotlanga theu te he aina sa zokin kan chun som char tul khop mai